tuna kan movie thlir tur hi Tears for Sale ti ni in munom ti taka in lo thlir theu ka be sei indo bui pakhat na hun lai khan Serbia ram chuan mipa mun thuma thena mun ni lai achana mei che ho chu nun bur tran that tum ma se khote takte te mipa tlem te bak om lo na le khotren khat phei chu mipa om mi alo na te ania unaw mei che pani ojen kai le bogini te chu pogra pa chengin he kwa hian putar pakhat chia mipa dam lo om chun na om unaw mei che pani te hi annau pan deuh lai chuan an kho thlan mol bula dila anin fiam thina tunai ro chuan ojen kai chuan chu dil chu in bual nan amang thin bogini ve thung chuan chu dil chu an chelo nu ani awangin in bual chu tha atilo hleya an pi bernu chu mana indona atanga apasal alo ho theilo awangin chu dila chuan atrap vak maya ami tui chuan dil chu tibol hlo in nungcha po an chen theilo pha ani atia dila chuan an pi chu nisari le zansari atra nuwa chu dil chu an chia lo in athin lung chu lung anga sak ani tur thu asoi tra mai lo chu ti theidang anei to silova chu mitlanga trap thiam ber weller ani pha nge nge weller te hi mithi vuina a trap tura roi ani thina an tha kal zel thengin chu chu an chom thin aom zia chu heng mei che u nau te po hi weller mithi vuina a trap tura roi thin anni kumte aloveya indona tamtak aliam le nu chuan indona atanga mi paron kirle an tlem tial tiala chumi om zia chu weller ho lunna po ataniam tel tel tina ani mi pa pani ron le le te po anu reilo te ya van doi thak takin an thi ve zui ngal pakhat jok chu thlan lungin adel luma hei hi awi re awanga anu puin athat nge ti pal thil thuwa thleng ani hriat zui ani lo pakhat ve thungero chu an khua meichia hlir omna ani awangin ahum him zo don lo ti a in hriat awangin a huana te chuan ra po bom akam ta tre umaya ama bom kam vek chu rapalin athi ve ta ani abom kam na huan chu an kho e bel ber ani awangin kho mi pui ta ta na boina then tu ani zui ta kho meichia te chuan huana kal tur potin anin thlang thina mitam takin van doina tokin an thi pha ani tu kha chu unaw meichia te kha nadain trap tura roi atuma achan chu huana kal tura aming an po fu wanga lo ni athi nuwa arwang lo tra tur ani awangin an tra man pek lok angaya unaw te chu an tra dan tur zir chen turin ati chuta an ruang tra tur ber nungdama an bula ala om ve reng awangin ojen kai chu atrap tui hlei theilo atra chhuwa theinan a in ngai tu lung puama thilung chia thlak deuh deuh a ngai tua a thria nu sanjai pasal nei ni a ngai tua chuak sanjai chuan a pasal chu fo man lovin indo nalama akal sandai sia chu thila ngai tua chungpoin ojen kai chu ala trap tui hlei theilo chu wangin alai zon nu bogini chuan thale loka kumsom ni pani atlin to tur thule ngai zong po nei lova mangai po ala ton lo thu hril tharin an khwa mipa an om lo awangin engtika ma pasal ane ngai lo tur thu te chu hriat tirin trap tui tur chuan alo be na sa hle ojen kai chuan ama ang boka pasal a mu zo lo tur thuwa chang le tin chu thil an han ngai tu chian chuan lung chia in an trap dun ta homa an ma hun thim tak nadain alo hriat chuan bogini chu a fop ta an unaw hne na chuan an ma ni anglo takin mipa a fo to thuwa soi chu a mipa fo chu tu dang nilovin an kho a mipa ladam om chun putar bisa kha ani chuta unaw meichia te chuan nadain putar a fop to ti an hriat chuan an ten hle ma se nadai chuan mipa tu ma fop lova thi ai chuan putar fo po apoi saklo thuwa soi chu putar chu atar to ema wangin ama poin acheson thei to lova tu ma in mipa tak tak angin an en ngai lo shim bok putar chu achak lo tel tel sia mipa dang zong zong an thi vek tak awangin meiche ho chu an thlaphang hle an kwa a doi thiam kowin anunna po sei sak turin an nge na ma se doi thiam po chuan ti ngai na vak a hrebik lo
tlai kha chu unau meichhia tele na dai chu bar pakhata an luta chulai mun chu meiche ho pun khom na le an lungai na te an rui liam pui thin na mun na ni chu bara chuan meiche pakhat rati jai le aben te chuan mithi vui na lam hla hlir an sa thina na dai chuan rei adam to don lo ti in hriain bar ngak tu hna chuan zuman to chi le arui na chi thlit turin atia bar ngak tu chuan zu chak chi chu thlitin an vai mai chuan an rui ta ema thil mu sual po an nga hle mi pa thi to te tharau mu ang tlata in hriat na te an neya bogin ye le rati jai te chu mi pa mel thatak in chuin anin ti buaya ojen kai ve thung chu mi pa la fit that mel tak mai chu acha thlak pa in a mu ve thung atuk jing alo ni ya sanjai chu huana fe turin akal ta ra po boma athi main unau meichhia te hna chuan putar nen nuam an chen theinan poisa apek to thu ashil anuwa an unawin putar ina chuan an kalta lu masak an hre ve awangin anin non kwal na sa hle bogini chuan ojen kai chu putar khuma chuan anam thluwa putarin alo khoi vele ojen kai chu na satakin atre tawak mai putar chu hat ateka wangin athi pha ta ani an kwa mi pom chun an ti hlum ta ka wangin khomi puite chuan hal hlum tumin an phuar ta bogini thi hre lutuk chuan kha putar aya thazok chhop chhuwa sak turin khomi puite hna chuan a in tiam taringot mai ani khomi puite chuan chance pe in an ti hlum talova an unau chuan nithum chung hun pek an ni nithum chunga mipa an ron hruai theilo chuan an khodoi thiamin an pi tharau chu hremmun aya hre omzoka akan raltir tu thu asoi an unau chuan khuwa tanga in khal chuakin mipa an zong tran ta ma se mipa mu tur an van ema wangin an hna hi thil ol sam tak ani hau lo an mipa ton masak ber chu khodanga an mipa om chun ve tho hi alo niya khomi puite chuan rang takin an unau chuan an bo ngal adot lea chuan meichhia mipa anga lemchang an mulea mipa anga ain siam chan chu mipa aya in down a kaltur ania mipa an tlem to ema wangin chitha tur an mang mai a hlo wangin in down a kalturin a in pe hi alo ni ti chuan unau te chu kal zelin khopui lun deuh pakhat hi an va thlenga maktak main an zurui laya an mit vai wanga an mu mipa te kha atak takin an va muta ojen kai mipa mu kha aming tak chu dragol ju pa ni in sarkas thiam tak mai ania boginiai mipa mu ve thung kha arsa ni in zai thiam ani ojen kai le dragol ju bate chu an voi khat in muna atangin anin mel du ve ngala drago chuan a sarkas so na pakhata thopui turin alo som ngal hetia sarkasa mi a thopui hian poisa a hlo thina ma se arsa zairi awang chuan customer te chu apot peng ta vek mai ti chuan ojen ka le drago te chu thlok dunin an pia loka dil pakhata an thladuna drago chu tui a hak na sa hle ojen kai chuan tui atanga hnu chuakin anunna achan him sakta ani ojen kai chu drago chuan a assistant atan asom ngal nge chuti lai chuan arsa chu meiche hoin an lo bor luai awangin no bo thennan apang par ken lai chu avorta apang par vor dong tu chu alal nu ani tur thua soi meiche ho chuan pangpar chu in chuin atlak na dila chuan anin nor boi ta luai maya bogini chuan pangpar chu changin midangin an chu sak mai a hlo awangin a muam ta dai maya chutia pangpar anin chu boi lai chuan arsa chu karin alo tlan bo ani a thian pa drago lam turin kar ati ding zuaya drago chuan a assistant thar ojen kai chu a roi tel bok arsa du tu nula ho chuan a kar an bor lai lain boginia chu kar kong khar pona betin a pangpar muam chu arsa hena a mu ta ojen ka chuan alai zon nu ani thu alo shil arsa chuan du thlan tur dang anei lo awangin kar chunga chuan alu tir ve ta an pali chuan jinkong zo zelin an kalkonga chuan ojen kai le drago te chu anin chaina sa to hle
bogini chuan arsa chu han chai ve na saviau ma se arsa chuan alo ngai sak ve te chiam lo thung mel engemaw zat an tlan hnuin unau hmeichhia te chuan kar chu ti din tirin an thom na hu te chu an thlaka chutia an han in thlak ta ka chuan arsa chuan chelo ati ve tran ta hle ojen kai le drago chu kar chhunga lutin ojen kai sam chu kar kong khara atana wangin an buai pha hle ojen kai chuan an khua a hruai let lo tura min tum viau ma se drago chuan an khua hmeichhia hlir omna chu tlo ve hrim hrim achak ema wangin ojen kai thu soi chu zom atum lo hle chuti lain bogini le arsa chu mangaina par an lo tlan du na bogini chuan drago te chu tlan bo sana khopui pakhat Belgrade lama nunbul tran thar turin arsa chu alo thlem an pali chuan in khal chuak lein mithi vui lai an va to ka mithi vui ho chuan lo hawin bogini chuan arsa chu hruain ruang phurna motora lutin an tlan chhia motor ba ka ruang an rutel ti na ani ber chu Belgrade lampana an tlan lain motor chu automatic in an da chu mi awang chuan an ruang phur chu motor atanga ta chuakin an buai pha hle Belgrade an thlen chuan hlim takin khopui laia an lam du na chuti lai mekin ojen kai le drago chu pograp lampanin an tlan ve zel ojen kai chuan drago hne na an khua an thlen huna khomi puite hne na Belgrade chanchin hril turin acha Belgrade chu khopui ro pui tak ania tawar sang tak Palace Albania tia aming anwa hontum mek ani chumi chip atang chuan drago chuan sarka so achak hle tawar chip atanga zuan thlak chu asuang tu thina ma se ojen kai chuan alo om thu alo shil ojen kai chuan pograp lama kal lawa Belgrade lama kal turin drago chu athlem na sa hleya chuti rualin an komi puite hne na athutiam bo chhiat chu nuam ati chi alo chu mai ba ka api tharau angai tua bok nen an kholam pan chuan an kal ta zel ani khua an thlen chuan an ti thin dan ngai te in fe tur ming an lo pot lea tun trum chu sanjai ming po fu ani ma se wa nei thlak takin ojen kai te an lo thlena wangin a fe hun chu ti khotlai ania me che hawin drago an mu chu an midwai emo an ti hial ma se drago chu midwai mai nilovin atak tak ani chutia mipa lafit zek zok tak an muta chu meiche ho ril ru abuai zo ta vek maya drago chu an bor to huai mai heti la hian sanjai chu ril ru ha takin kilkhata aloding ngoi reng thung drago chuan nuam ati hleya ma se ojen kai chuan alo thik viau thung anhuwa chuan drago sarkas pakhat tactic mangin him taka fe dan azir tira a tactic mang hian bomkha an pumpel theidon ani drago chu alet ding zonga cycle khalin ojen kai chu drago arin chanin phuarbe ania ti chuan thlai thar te chu himdam takin an lo theita ani laila maloni chuan mipui te chu kalkhomin grepa wine siamin anin ti hlima drago point chu party chu nuam ati hle ojen kai chuan drago chetlai vel chu kil khata tangin alo thlir renga an khodoi thiam point a thu tiam hlenin ojen kai pi tharau chu thlamwang takin a chol tir ta ani ojen kai ril ru chu a ha dam ta huai maya amo phurna te a hlen to boka malria wa in shia in alung ni lo hle a chan chu midang zong du ti puitlin ani laya adu ati puitling ve thailo chu avui hlea bogini chu lolang hlolin ojen kai hruai turin alo kala arsa chu kara nu chein kar chu uluk taka loveng turin acha tichuan bar lama drago lam turin ankal ta baran va thlen chuan drago le sanjai te infop tur chi chu va muin ojen kai chu athin rim hle athin urna sosang zelin bar chunga omzong zong hne na drago chu ata ani thule Belgrade lama a hroi tur thu a soita a thu soi chu tuman enga ma an ngai lo an nui liam mai maya bar chunga tanga chu po an phal sak lo ojen kai chuan drago chu themin mi zong an rui at laya tlan bo puya asoma amangai thu shrilin anin fop ta ani
Sanjay chuan drago chu fo ve turin angena drago chuan ojen kai chau a fo thei thu shilma se Sanjay chuan a fo blui ta tho ani chuti lai tak chuan arsa chu bara aron lut hlol mei cheu chuan an lo bor luai luai awangin bogini chu alo thin ur hle drago point chu angai thei lo hle a arsa chuan ben hau chu zai turin angena bogini chu alampui nge nge rati jai chu ron enroll ve le in arsa chu lampui ve atuma bogini nen anin sual pha ta ani dar thalang them an ra fu awangin an ke te chu athi zai zui maya drago chuan anin ti boina chu aning ta dewa dokan chu a han kwai thal thuaya mi pa pani te chu in hnial boi le in thazok ni anin chu mei se ho chuan lo fui porin mi pa tak tak zok chu khumlama a hriat mayang tin an lo aw luai luaya chu chona chu drago chuan apom vele ojen kai chuan drago lu chu noke chuain a han voma bogini po chu alo thin rim hle ojen ka chu arsa mutpui tu masaber ni tumin a chu hel hlea chuti lain azam ru hle azam ti arsa chuan hriain a khoi chedu talo ani chu mi zowa chuan rati jai ron lut lein arsa chuan ani po chu amut pui du talowa an kwa doi thiam le an kho shroi tu te po chuan dragoa mutpui dan tu relin an lo ti ti na sa hlea atuk jing alo ni ya bogini chu dilkama kalin ake a dar thalang ke them tang chu alo ti fa ya ojen kai po local vein arsa felzia thu aron soi drago muhil aron har chuan sanjai chuan alo bo run mai drago chuan meje pakhat chau adu ti le ama sanjai chu adu ani lo ti a in hria chuti chung chuan drago chu a fob lui ta tho ani unaw mei chia te chu Belgrade lama kaltumin anin khal chuaka drago chuan ti din tumin aban lo pharwak wak ma se an sutlang ta thawa arsa ve thung chu mei che ho tlan san atum na lama ra po bom omna huana khan avalut pala ojen kain thil thleng awa mu chuan boginia chu intipa changsham sham turin afuya boginia chu huana luve mai atuma wangin ojen kai chuan Belgrade lama kalpuya asom lea mase boginia chu dangzo lovin arsa bula chuan akalta anin formol mol lai chuan bom chu apuaka an thidun ta ani ojen kai chu Belgrade lampana in khal chuakin a unaw nu boginia chu dil an cheloa a in bual thina wanga avan duazia angai to chuaka Belgrade ko pui awathlen chuan an tawar soi thin chi patranga dragoa sarka so tumlai awa muwa ti chuan a movie hi atop ta ani